Central zel tang te tan chuana bung tumna engwara lai thang puya engwara le munsiam te pawh hi tuikum atangin mani panlam theuh an pan zela hetia thil thleng dangin ati buai le tak awang hian Burma lam panzai pawh a rel talo chuan tum bulfuk mumal pawh an nei thei ta meu lova mani se na mual muala midang ngai sak to lem lovin an vir boi hle mai ani engwara le munsiam te hian an kho nai tak ser chip an thleng chowa lai thang puya ero chirhnun lama tlang phein chirhnun khuwa avatlenga engwara le munsiam te hian tuikum lui atang khan ser chip ram an lota ser chip mi pui chuan ro thili an tha awang khan atur tu khuwa ani awangin komala tinrim fal tak an ni a khodang zong ain mipuin an zong na sain duty po anin da war dewa muntina duty anom ati thei ome thenzol kong molvom ram vela ngaum lain mipui chuan chulai vela chuan a om ni in an thria an zong war ta sawa ani hlau chuan thinglera alona ral khat atangin thinglera a om chu mipuin an fu ta lo maya asli parpo leya chuan anu chia nge nge a mipui zinga then khat chuan tenzol lam atangin an ron huala athenin keitum lam atangin an hual boka tlan chiat le chuan na anei taxi lo awangin olsam angreng takin an manta a an mantir hian ram hnuaya mipui hian an tuai liam liam nge nge police lam point engwara man ani thu chu arang takin an lo hre ve thuaya mipui kut ata chu an langal wata ti chuan ser chip kho chunga police chuan an hruai lut ta a damdawiina da lu tuma police in motora an hruai chu damdawiin kota chunga ala lo ma chi in mipui tinrim so sang chuan police duty ho ton tlangin engwara chu an soi sale ta a heta hian police point thei topin mipui boruak sang rap thlak tak chu dan antuma ma se alo tang na sa deuh apiang chu mipui chuan van lama an vor chho nul nul tamaya liampo anom nual niin an soi police te hian mipui hi an dang zo ngang lo ani heti hun hi chanu tlai lam ani to a damdawiina dalu ani meu chuan athito nia soi ania ma se heti lai mita mutu chuan damdawiina dalu ani lai hian thiri ngal mai tur khop ala ni lo ni in a soitung police chuan damdawiin le a che vel chu ngun thei topin an viang zui ngal boka mipui po anol pui ri huk kha kal kiang deuh to ma se tam tak an la pung khom boka damdawiin po na chuan an la om hnuk maya zan reidon lam mipui pung khom an tlem deuh lai tak chuin police te chuan mipui hriat lowa arukin aizol lama phur thlak tumin ser chip damdawiin chu an kalsana aizol pana an phurna kalkonga hian engwara chuan anun a thla zui ta niin atuka ser chip mipui chuan an hre zui ta nge nge ani mun siama ser chip ram engwara nen an lu nuwa in thenin amal tlat ve le a hriam tlang rama lutin aril tram lutuk chuan ram hnuai atangin kho chunga lutin in pakata choi tur adil topa hriam tlanga hian mipui an lo duty ve tho bok nen kho chunga aron luti an hre thuaya mipui chuan in rin lok na po pelovin an zim thuta an man ve le ta boka ma se mitlem te in kut an thlaka mipuin an bor tak tak hmain kotlang hroi tu te kota hum him ani thuaya police kota lan thuai thain kotlang hroi tu te chuan hria in pek an tum ngal maya mi hriat tam an du lowa ma se mun siama hriang tlanga man ani thu chu man ani atanga reipo ni lova chuan en tin tin emo ser chip lam chuan an lo hre ve thuaya ser chip mipui hriat lowa
police kota hlan an tum thu nen lam an lo hre ve le ta zela police kut a thlen hma a man ngei tumin mipui chuan konga an lo chang tatlata ti chuan konga mipui chuan an chan ang ngei chuan an lo man ve le ta a ram hnuaiah hian ani pawh hi mipui chuan an chir ngal lui lui a chutia kut an thlak ron lui lui chu du lovin in ti ron lui lui lovin mal le malin in sualila ti in ama kut thlak tu ta chu poison takin a chawlet ngal ngal ani man ani thu chu serchip ko chunga mipui pawh chuan an lo hre ve le thuaya arang takin an man na hmun lama chuan mi tam tak an kal hal zung zunga aman masatu mipui chuan akain an kaya mipui tam zo an tlen nu chuan thing tuai lian thatel tol tak hi lain vok zonin an zon ta zo ka ti chuan mun siama chu mipui chuan serchip ko chunga chuan an ron zon lut mup mopa hi engwara man ani atanga ni vel nu an nge nge mipui chuan bazara mun siama chu an ngat chura adu apiangin an en talui luya serchip bazar mipuin an ron thlen hian alo thi to reng nia soi ani mipuin an en zo chuan police chuan arwang chu an hlom zui ve le ta a lai thang puya tuikum lui atanga a thian te pani engwara le mun siama te kalsanin triau lui kam nai zelin serlun ko chu tu ma hriat lovin azan pela ma se triau lui chu alen lai tak alo ni si awangin a thian pa a te ne na azalen na ram turnia an be sei thlen ram an tum barmaram chu kal ngai na a om to chuang lowa a hriat awangin serlun lama bok chuan a le ta a heta hian ngai to na thar mangin engtin emo dam ko chu dan tur ruah manna a siam ta a atu kwa alo war chuan lai thang puya chuan serlun khuwa a lutin thingzaya in lo fakna zong angin ain soi ta a in pakata avaluta chu in chu e khop pafing tak mai in alo ni lo mai ni in nei tu pan nen chuan an ti ta a lai thang puya chuan thingzaya in lo fathin ani thule in lo fakna zonga local ani tu te a thiamang tokin a soi mal mala in nei tu pa pawh chuan mun takin alo ngai thla ve zela atir atangin alo ring hlel ngala ma se fin fiana anei si lo awangin kom chian deuh phot tha a hria in ati pui ta ani chutia an ti lai chuan in nei tu pa chuan fing takin thingzai lam kai hnoi a soi pui zela chumi rol chuan ambula omte chu arukin amit mai zau zawa an ti rita mo ti a chuan mi engemaw zat an ron pung khom ta a chu vele lai thang puya chu tang tlan chhuak zinga mi ani ngei ringin an man taput mai ani kut an thlak taliam liama an lo khoi na ta deuh ani ang cherhluna hian lai thang puya chuan a thlarau a lo thla ve le ta ani van duai van nei chu ti chuan tang tlan chuak mi paruk zinga nunna lo ve lowa man ta rem siam le daste te chu Aizawl Central Zela bok chuan dalu le thuai an ni a serchip rama in thin ta kha an chhuah ho na Central Zela bok an thian dun hian midang zong mipui chil hlum an ni lain hiam na pawh tuar ve lovin anin mule ta ani anin hmu hlim chuan soitur an nga dun le a an van nei bik zia an han ngai to thina pathian hena lom tu pawh an soi ve hial ani ome thu boi chu mitang tlan chuak paruk zinga pali lai main nunna an chan pha a an zinga pahnih chauh chu ledam le thu boi ngai to sak ngai an ni ta a tang tlan chuak mi paruk te khan dan bo chiat lian tham pathum ngot mai an nei a zel atanga tlan chuak te me che pong sual te le tol tha thu boi te heng thu boi te hi mi thi to te ortirin omzia anei si lo awangin aladam chun pahnih
dastia le remsia mate chuan an orta a an thian thita te tor ai an tur don ta ani chu in nam noi velo dastia le remsia mate thian dun chuan an tlan chu ma a an thu boy or ve baka thu boy rip tak tak pathum an orbel tak zinga pani rothili pongsol thu boy le rothili tha thu boy bi ka chuan an in nam noi velo tu kot ma chuan an puanga kot po chuan an in nam noi ve ngei ani ti fin fiana tha le rin tlak engma tran chan tur anei boxi lo awangin pongsol le tual tha thu boy laka chuan an filim don ta rama ti chuan zela tanga tlan chu thu boy chu an opta ani khovel thar an zinga wan doi ta an thian pali ten mol an liam san to a hun lai atanga chiarin thang khat lian zet alo ni ta der mai heng aladam te hian an mel chu an siam thabi khau lo ma se an nun ero chu adang dai to an nun siam nan khodur ka tun nu khoenga hian an man lai thlir veu to a an nuna ngong nei ma se an kalsan to ani miau awangin azung zam engpo oron chuak se hoisen takin an machon ve zel thin he thuzia khi an tan za thlak emo mol phona emo nilovin ti sual ching tak le ra bit leo zual chang nei mi hring ve tho an ni awangin thungai nom soi nuam si lova alo changta ani sangkha zakwa somkwa pani zeltang tlan chok te kha tuna chuan patling chung puipa dik tak ni in tu le fa te nen he lei an voi khat pian na khovela hian an khovel thara nun an mang le fe to ani an thian nun na chan ta te kha in siam that na hun an nei ve tak lo awangin ton thlengin an la lai na tak zet zeta an mani awanga nun na chan te zoram mipui ahun laya thlabar em te an mani awanga mani na tulpo tokman lova ram huai pilril tak taka an mani zonga chuak thin tele zan ri po seilova no naw thlaban tura duty thin tele tha tam tak senga ati ratanga zui tu Mizoram police te chunga thinlung takin thupa an choi tak me ani tlang komna kumsom ni zet alo liam tareng mai kati hun lai khan he chanchin chui tu po hi naw pangte la niin u zok te soi a hriat atangin ngai nom ati le trina zoram pum thin ti thong tu ani awangin chin chia tham thil thleng nia a hriat awangin heti hian an chui zui ta ani police department an chung boy ani ta bera police station pakhat kutken mai chi ani lo awangin zoram police zongin an boy pui ti la kan sei sual om love police kutlen ma a thil ti suala pu ten kut an tur emo nunna an chan emo ani chuan an mol phona ani a an kota om to mi puin kut an thlak ani phei chuan mo phorna len zo lo an ni thei ti an hria chu wangin an thei topin thil ti suala pu te kha mi pui lak atanga hum him tumin tran an khoa ma se khati lai khan voin angin man ruwa ala that tok lo awang le mihring in dai lo na awangin mi pui thin rim so sang lu tukha khoi huna ima chuan an dang zo lova ka tiang thil kha a thleng le lowang ti a soi thei lova chu wangin kan police point thuam chak an ma mo hle prison department lam kha he thil thleng awang khan an mual pho hle maya kha thil thlenga akai kong ber an ni ati thayang veina prison department tele langsar lo tak poimo taksi kan en kol dan hian du thu asam tok to lo hle a ram changkang then khatha chuan prison department ti mai lovin prison and correction department anti care to a hei hi zel atan le non roi thatna akeng tel ngalani tin mihring ming hi kan hria zui dan angin
tarlan ani a mun le ma thil thlen na mun le hun chiang tak hriat alo har sa to hiu maya ziaka thil lo chin chia thlip thlep ka tong fo chi alo nen tongka ka thudon ani wangin ti sual ka nein kain ringa chu wangin adik jok hria inom chuan min hril turin ka ngen tak meu chu ani mak ve mai mai zel tlan chuak zinga pakhat chuan katia rothili pawng suala rong taka that zui tu nen anin hau vak khan kutlak tu ta chuan misual nia in hriat na awanga engma poisak lo na athin lunga alen em awanga sual lo lo an poi ti lo awang ni in an soi ni in asuya rothili that tu mi pathum taka man an ni khan wan doi thlak takin an thia kutlak velo pathum zinga pakhat athi ve ta lo ti lo mi pahnih chuan liamna tur ve lovin nun siam tha a nun thara nun theina hun tha an nei tlak kha thil mak ve tak chu ani ole heti zong hi kan han chiar thei chu ani a ti dik lo le thil fel lo ti sualte kan lo nei pal ani chuan in mi hriat thiam na le in mi ngai dam na kan han dil ngal ani e